to do a chuan angle between hour and minute hand of a clock problem ang chi kha tlem te chaw kan tumanga he problem hi exam sang sanga apoimo dan chu kan chenol to in karinga exam sang sanga apoimo thin em a shiat lawa chan har ve deuh si shiat ol mm si nia ol je chu kan enanga kan hremenga he problem chang tur ti ang chi problem chang tur hian masaberin kan shiat ngai chu sana he sana hian 12 6 3 9 ania tu chu ta hian dar khat dar ni dar thum dar li dar nga dar ruk dar sari dar riat som pakhat ti khalo oma ti chuan he sana hian 12 atangin a rong kal chana 12 initial point ni ta se no 12 atangin a kal chana 3 thlen hian 90 degree trace chani kan hmu thiam karinga 12 atangin a rong kal chara 3 thlen hian 90 degree ni ti chuan 3 atangin a kal le chara 6 thlen hian 90 degree pakhat a siam le a 6 atangin a kal le chara 9 thlen hian 90 degree pakhat a siam le a 9 atangin a chho le a 12 thlen hian 90 degree pakhat a siam le a chumi om zia chu di hian enila tiang tho ang kha ni ta hian 90 ta hian 90 ta hian 90 degree ta hian 90 degree tho 90 degree pali in siam tina nia chu circle hi 360 degree ani ti kan soina chan kha ani ta chu chan chu 90 hlir pali asiam chu all samjonga kan soida ni ta sela ti chuan heti ang chi problem chok thei tur chuan kan mamo kan la khom le masadon ani chung kan mamo te chu angle covered by hour hand in 12 hours darkar som pahnia hian hour hand hian degree engzat nge akal a angle engzat nge kan ti chuan darkar khata ti hana kala darkar nia darkar thuma 90 darkar ruka 90 darkar kwa 90 tho kal le a darkar som pahnia 90 tho kal le a tian che khan ta hian 90 plus 90 180 plus 90 270 plus 90 360 hour hand in 12 hours chu 360 degree lo ni ta ti chuan tuna kan problem ang chi chok tu chuan darkar som pan hi ka te kan ti kher a chan chu darkar som pan hi darkar atam thei ber ani chuan angle covered by hour hand in 1 hour darkar khata degree angjang e kalang ti kan shet ngai le ta darkar khata degree omzat thetur chuan 1 hour ani chuan 360 degree kha 12 in semai la chu 30 degree lo ni ta 12 hour 360 degree ni chuan 1 hour chu 360 degree by 12 ka chukla kha o samjong kan soi le dan ta sela ti chuan hour hand in 1 hour 30 degree kan ti omje chu 12 atanga 1 thleng hi hour hand chuan 30 degree kal 1 atanga 2 thleng hi hour hand in 30 degree kal 2 atanga 3 thleng 30 degree kal 30 degree plus 30 plus 30 chu hemi darkar thuma hian 90 kan ti khan china kan soi ang che kan soi che kha ta hian darkar khata engjang ate kan hu chok ta ti chuan hei hi hour hand tan chuan next a minute hand tan angle covered by minute hand in minute a engjang atam theiber minute som ruk ro angle covered by minute hand in 60 minute chu 60 minute kha ta tang in tran hey 0 minute laun ta chuan akal char chara minute som panga
90 minute samthuma 90 minute samli panga 90 minute samruka 90 hlir kha voili rongkal kol ve chu circle pop khani le chu minute hen hi 60 minute a chuan 360 degree thau kha rongkal ve ta ni chuan china kan soyang che khan angle covered by our hand in 12 hours kan zonga darkar som pahni a angle cover zat kan zonga chu tang chuan darkar khata angle cover tur zat kan zong choka tu tiang che chuan minute samruka angle cover zat minute hen in angle cover zat kan ina chuan angle cover by minute hen in 1 minute minute khata a cover tur zat kha kan en le dona chuan ama mi ang che khan 1 hour ni chuan traffic kan divide mai 1 minute ani chuan 16 divide le mai tur 16 kan divide ta chu 6 degree lo ita minute hen big chu minute khata 6 degree kal tin ani chu minute nga a hian 30 degree ang khalo ta tro chutini chuan minute khata chuan minute nga hlir minute khata 60 degree ni chuan minute khathi voinga on tro 6 into 5 30 alone che bokta ne chuan kan problem a kan lut thei don ta angle covered by our hand at 230 zong tur chuan 230 hi darkar a kan chanti rangai darkar ni le minute somthum hi darkar a chanti tur chuan 2 plus 30 hi darkar a chanti tur chuan 60 in kan divide ta chu 2 plus half tina lo nia chu LCM kan la a 4 plus 1 chu 5 by 2 hour along ta ni chuan angle covered by our hand at 230 chu angle covered by our hand at 5 by 2 hour imo at 5 by 2 tina khalo ta chuan chumi chu darkar khata 30 degree kal chuan darkar nia hemizathi kal don tin ta darkar thuma hemizathi kal don darkar thuma anjai kal don ti 90 tiang zel khan mo chuan tuna hi chuan darkar kha 5 by 2 alo ni ta chutini chuan angle covered by our hand at 230 khi engpo am mo pm mo ani theya 230 ni chuan 5 by 2 into 30 degree ti khalo ni ta chu true in amun som panga ni ta panga boinga ni nga panga boi khat panga por pasari 75 degree halo kal phot tina ni ta ni chuan chu adarkar our hand khanin ta chuan tuna angle between our hand le minute hand kan zong don wangin our hand kan zo to a minute hand ve thunga chuan angle covered by minute hand ani chuan darkar nia hianin darkar ni le minute somthuma he minute somthuma angle siam hi kan zong don tiran ta a minute somthuma che hi mo angle covered by minute hand in 30 minute chu engte kan sonang minute khata degree rukakal minute nia degree rukakal minute thuma minute nia chuan 2 into 6 ani mai minute thuma chuan 3 into 6 alon le mai chuan minute nga a 6 minute nga a chuan parwenga somthum 30 degree minute nga chuan 30 degree mo khatiang zel khan ania minute somthuma chuan 30 into 6 khalawin ta chu 180 degree tina lo ni ta ni 180 degree ti khalo ni ta ti chuan hemite inkar hi hemite in thlauna hi kan en du khani ta angle between an inkar mo chuti ni chuan therefore angle between our hand and minute hand of a clock at 2:32 and difference to 180 degree minus 75 degree chu 105 degree tina lo ni ta ni chu chom je chu
ta hian dar ni dar khat ta hian en chinang dar ni le chan ve chuan hour hand khai lai vel hin dona lai vel hi ko kanga chuan 30 a chuan hei hi kok dona 30 minute a chuan hei hi kok che dona chuan chumi te in thlau na chu heti lai chen hi 90 degree kan ti khai ta 90 aina kau set tro 90 aina kau set awangin 105 degree kha kan zong chuak thei ta ni chuan problem next problem pakhat kan en lenga hengau hi mangle ngal dei la rap lawin angle between hour and minute hand of a clock at 3:40 vet hi ti tai la chumi jong chok tur chen ma kan seng che khan angle covered by hour hand in 12 hours to 360 degree nia covered by hour hand in 1 hour to 360 degree kha 12 in kan divide ta 30 degree nia angle covered by minute hand in 60 minute to 360 ngatinga 60 minute kan ti khera chan chu minute jing atam theiber chu minute somrukani angle covered by minute hand in 1 minute to 360 by 60 to 6 degree chuan a problem a lu doni la angle covered by hour hand at 3:40 zong tur chuan 3:40 kha hour a chanti leila darkar thum le minute somli hi darkar a kan chanti don chuan darkar thum plus 40 by 60 ngatinga 60 kan divide minute somli kha darkar a chantir kan tumwang chuan kan sela 2 by 3 lo nia chu 3 pathum vai kha pathum vai thum pakwa plus 2 chu 11 by 3 lo ni ta ni chuan angle covered by hour hand at 3:40 chu 11 by 3 hour ti khalo ni ta darkar khata degree som thum mo darkar ni akal turja thei hi darkar thuma akal turja thei hi chutiang zelin darkar 11 by 3 darkar 11 by 3 akal tur chu into 30 elamita 11 by 3 chu intinge anzon thei pathum voi thum pakwa chuan som pakhat pahni point bel pathum voiruk som pariat pahni pathum voiruk som pariat kha kan du chuan darkar thum le minute het izat hi darkar thum le minute ruk borvel ang ani chu minute sari vela kha du chuan kan round off the amaro chu khatia kan round off khan a exact value kha aron chu thei lo wangin chu ai chuan 11 by 3 kan tia kan da kha a him jok wangin darkar 11 by 3 kan ti ni cho chet lo tur ani tinani chu divide lo tur aom angang hian 11 by 3 darkar 11 by 3 a chuan minutes som thum darkar khata kala wangin 11 by 3 into 30 chu ta hian pathum voi som chu heta degree kal thei za chu 110 degree ti na khalo ni ta ti chuan angle covered by minute hand at minute hand in 40 minute hemi pumpu hi darkar a kan chantira chuan a darkar banjok asana a darkar banjok kha 110 degree cm kan hmuto a chuan tuna chuan dar thum le minute somlia a minute somlina a minute somli avako hian minute somli chu helai hi kok don te anta minute somli a ko hian degree angjanga siam ve kha kan jong don ta ni chuan chumi tur chuan minute khata 6 degree kal minute nia chuan 2 into 6 degree minute thuma chuan 3 into 6 degree khatiang zelin minute somli a chuan 40 into 6 degree tinanta chu 240 degree kal tinanta chuan therefore the angle between hour and minute hand of a clock at 3:30 am mo pm ni chuan an difference kha kan jong don tinan le maya chu 240 degree minus 110 degree chu 30130
degree an inkar an angle an inkar chu 130 degree lo ni ti kha tuna kan hmu chhuah chu lo ni le ta ti khan problem sang sang keima ni du kan chok ve thei to tura ngai la kha ti chin jong kha sana le angle chumi chunga a minute hente Aadhaar card ban jokate mo awar hen le minute hente in thlauna emo an inkar angle zon dan chu khatiang jong kha ni mea engma har satna omlowa kan thithiam vek tura ngai la khati jong kha tung class atana kan ti thei chu ni le ro se